ole ton trum chu thon thungai nom tak mai kan ngai thale donanga ka pasronin min pong sual ti ani a he thon thungai nom tak mai min zia sak tu hi tei aris mar ani hei hi atak ngei ani a ka Facebook thian pakhat chunga thil thleng ani ti in he thuziak tu hian asoi ani class 8 kani laya thleng ani a kan khuwa chu thingtlang in zani borvel ani a zip aya lian motor lu theilo na ani fura phei chuan zip tak ngial po alu theilo hial thin ka pian na khuwa chu ani lo na in kanu hi middle school zirtir tu ani awangin ka te atangin kan oma ka seilan na khuwa ani boka katlang nelin thian te po ka nga hle ani kan khuwa dik taka ka ngai ani kanu le pa te hi an in nei lova son kani ti na ani chu kanu chu nu thloi ma ni se amingin sarkar na te alo thok boka rim tu tlangwal po anga ve thei hle thin ti chuan boina le har satna lian tham tok lovin pathian zara risel takin ka sei liana ma ni to ka du nei thei ka lo ni boka ka thian te chuan min ot ve thei hle thin ani kumriat kani in kanu chuan pasal aneya a felin ka pathon chuan min duat hle nge zirna lama ni se athiam thei pol kani ve zaka kapol rol puite aipon kanau pangreng ani pol sari chu thatakin ka zawa high school kan kalve tur chu khanglaya ka chak ber ani hialang ma se kan khuwa a high school ala om lo wangin kanu tei te khuwa a zirzom turin kanu in minda a kanau in min ngen na samaya ma se kanu te chuan an thlem lung oi thei hra mani heti lai hian kanu chuan naw apaya anei ahun trep to nge ani kumsom kani in chang kaneya mechia thau ni in kumsom pathum kani in naw mi pa kanei le a kanaw mi pa pian lai chuan kanu tei te bula ka om to a pol riat ka zir ve tan lai ani khang lai te khan thian thar tam tak ka chara nuam ka ti in ka hlim thin asin ka tong du in nui ka he boka reilo te a mer riat le min hretu tam tak ka tonga zirna lam ero ngai poimo em kani a ka zirna ti chiat pha tur khop ero chuan thian ka kom lem lo first term exam kan zawa kar ni vel chol kan nei awangin kan khuwa a ka hota a kanaw mi pa thani mi kan mu chuan ka hlim le a angovin adu om boka ka en ning thei lol lo ani ber mai ni tinin kanaw te pani chu ka oma naw nei lo le pa tel lova seilian kani boka nuam ka ti hle ani pa tia ko tur ka nei ve rengot te po kalom na hi atling em zela chung ko in ngei tak kan ni a ka pathon pon min duatin keipo chuan ka pa tak taka ka pom nget mia mai ani ka tlei rol ve tran ta boka ka ti po anulati toy ve to hle a kanaw pan lai atangin han cher em ka nei lova wan thu su a ka tlei rol chua pon ka du om ve aniang min fiam tu po ka tong ve nuala ngai zong tu po ka nei ve nual mai ma se chung ka du om na te chu kalung ngai na le ril runat na min thlen tu mai ani don ti ka hreder silo kan school chol ka lom na em po kanu ka thlamuan na kha le chen min en kola panei lo ti po in hrelo khopa ahun lutak katana sengral tu ka ngai em abula om ka chak ngoi le kanaw te bula ka ho thei tur kha ania ma se mi hringten malam hun kan hriat lo zia hi ka malam hun riani ila chuan kha chol te kha kanu tei te bula ka mang dai om si a ka dai ngai lo ram dai turin ka ho a ka ton ngai lo thil rap thak midang te ton atan po a ka du lo ber tong turin ka ho ti reng ka in si lo riani ila kum khuwa pon ka ho du to lo nge yang khatiang anga ril runat na le rap thak kha ka tong ta si tu ma hril ngam lovin ka tuara ka mit tui tlak tam thin zia kha o zana midang te hriat lau taka rezai hnuaya ka tra na zong te kha khati laya thlamuan tu ka mamo zia kha rap zoi chungin pathian ka au thina ma se om zia a om to si lo ka thin lung hliam chu ana salutuka ka dam chunga ka thinlunga ser nung re thei to ngai lo tur min hnut chia tu ka pathon ten om tak chu ka thinlung zong in ka huwa ani
ma se engkim ani tur ang ani zo to a ka du emo du lo emo ka chunga thil thleng tur ang zong chu a thleng tho si ani ka tong trai na te chu boruwa ka atham ral zel si a chan chu ka thinlunga pathian ka rin na kha atlem em ani ti chuan school lu a hun le ta a kanu teite kholam pan chuan jip nunga kaliam thale ta bawa ma se hlimna reng ka nei to lo kanu phei chuan ka kaldona po idam sam lo ami mamboi min ti hiala ma se engma ka hril ngam si lo kadam lutuk kanu ti a kamang tha chuan ka in sum thei thlot lowa kamit tui chu alwan hian aluang zoya ma se kanu chuan kalung lenga min ngaya nang hi chu o ka tel lo hian i om thei thlot lo ani atiringota engma phei chu ka soi zui ta chuang lova tlai dar li vela kanu teite in ka thlenga zanria kan ei kham chuan ka chaw e mai kamu mai don nia kanu te ti le room lampan ka ruala zan ka mut that lo na rei to bok nen motor chuan na ka chawin ka sil bok nen rei lo te a kamu hil ta bora atuk atang chuan school kan kai le ta a thian te bula ka oma leirol ti taka ka thil ton chu ka veizui em talova pangai takin kanung chove mai boka ma se ka om anuam lo chowa kanun chu a chaw ni berin ka hria chote hi ka ei chak thlot lova rundala tlem chu ka ei ve ram thin thei thur ka chak em renga thei hai ra lai ani boka akong bula thut chil mewin kan ei ta thina ma se khati chung khan engma inrin hlelna kala nei lo thi ka nei tan na po ala rei lova baka ka rethiam lo hrim ani tha aliama ka thi nei atop maka un akal zela thi ka nei thei tamia lova makkati in angai na ka hrelo hle a ka form pon fen hok hi khati pe renga ka dul chu alian tela kanu te chuan min ring hlela keipo ka rai nge ani ti ka hreto ma se tu ma ka hril ngam lova kani mai aniang chu ti in ka se pui ru ator ve ta ngot mai ani tlai khat chu kanu te chuan ruma min ko lu ta min zot ta a keipo chuan thil engkim ka hril ta feka kanu te ril runat zia le thin rim zia kha tun thleng hian ka mi thla a ala cham renga ka thei hil thei to lo aril runal tuk kha tra po atrap thei lo hial zok ani zep le thup rual ni ta hek lo le kan school le khuami te chuan rei lo te a an hredar ta veka kapa tak pon a hriat ve le aron kal nga la khatiang lai huna kan chung ko bo ruak le kanun hre om zia kha in o hlum dai te ka chak rum hial thin kanu phei chu azak em a om ngai na po a hrelo a at pha lo chawani school chu lo thei lovin ka chol san ta a ka chak em doctor po kani thei don ta lo chu hre om ka ti na ber pakhat ani kan khuwa a kanu in min ho pui ta a ka pahron nen po an in then nga la in le lo kan nei ve a mi te angin thalo ma se ka tan chuan a hlu ve em ani ka pahron zok hi a lo lut zok ani awangin a chuak zoka atang lo thei lova min chua san ta ani ka tan chuan nuam zok ma se kanu ero ka khongai ru hle a ma se ti thei engma ka nei si lo za thak viang ma se mi ten an hrelo thei si lova kan khuwa in zan hi borvel leka chuan kar lova kan chan chin chu athang chuak ngai la mi te khongai ka hlo in an thei tok zo artui min pena sa hle a kan ei sen lo khopatam kan dong ani ma se ka tan ero kha hun tluka hre om kha kanuna kala tong lo tu khat chu ngai dam dil turin ka pahron le anu le pa an lo lang hlol maya ka pi chuan trap zoi chungin poyati thu le ka pahron thil ti chu a huat zia asoya ma se kanu chuan keinin lo ngai dam thei po ni ila ka u naute kanu nu le pa hi an boral to a anu teile apute ten an ngai dam ve lo chuan ke ma thu in engma thu na ka siam ngam lo kan lo in ron khom ve photange ti in a thaliam tari a mamboi enge ingai dan ti a min zo chuan I thu ni mai a sual zia in hria a in chir tak zet ani chuan ke chuan har satna ka nei lo idu phot chuan nei le ro ka ti ta a ke chuan ka phute te ka nu te ten ka ra fa te an om to a
ani pon athil ti sualte in ria a asimani chuan in nei le ro u ani tur ang ani zo to a thinrimin kanril ru na viau ma se engma kan ti dang lam thei to chuang lo an ti awangin ka paron chu alo lut le ta ani chutia ka paron alo lut le don ti ka ria chuan ka hup hur ru khop maya ka chunga athil ti te ka ngai to le tin ka tiril hi ala khur der ter thei ani kanau pai po tharuk atling trep to a aron cheve det thin chuan ka thin lung hi afanin eng emo limnamak tak min pe ani chuti rual chuan ka van doi big zia min hriat chhuatir tu ani fo thung si momang ram thlenga min chen chila lau tholop lopa thantui tlaluam chunga min ti har fo tu ka paronin ka chunga achet dan chim om le ten om chu du lo te maila karil ruwa aron thar fowa kanu ka khongai awangin ka ngai dam ta chau kha ani renga ka thin lung ero chuan angai dam thei ngai lowang tha tuma min vaulaya a mel rap thlak zia kha chiang takin ka mitthla in kalam hu thei ani ka soi to angin school chol laya ka holai kha ani a ni khat chu ina keima chawin ka oma vengsanga ka pi te ina kanu le kanaute an leng chowa ke chu invel ti felin ka chemol mola chuti lai chuan ka paron chuan vok cho thing tur tu atur apu a aron hove chi aboka in chung aron lu pa in mamboi thingpui min lo lum sak manem aron tilota ke chuan rang zetin ole ti pa chuan flasa ka thingpui lumsa ka da chu ka thingala kurtai nen pek pa chuan ka in bual lockdown nia ti le bathroom ka pan ngala ka in bual zo chuan towel veng chungin kan room ka pan ngala kanaw nen room kan in trauma ka in thak zo ma chuan ka paron chu rooma aron lut thuta ka phuchiang lutuk chu ngatinge iron lu ngota in sum man lo chuan ka lo ti tuara ani chu nuivur fur chungin mamboi idu om zia hi in ria em ati chuan lau zetin ka pa chu itimak emai khongain min chu asan ro chuti lo chu ka aw vak ani mai ka ti khur dot dota ani la chuan ka thu soi re om lo takin min pan hnaya ka in rin ma chuan min kuwa thuta ke chuan tal chhuwa tumin ka thane izong zong chuan ka beya min thla vatro ka ti tuar tuara ka aw ben chen tak em awang chuan ka hup pa in i aw le chuan hei hi ni mai ti pa in chemte in min tina ka hlau lutuk chu ka khur hlop hlopa ka mit tui atla zoi boka ka mang ang tak zet ani ka ril ru chuan ka nu lo ho ram ro ka timol mola ma se engma omzia om lo ka thu in omla i him ani mai nge thi i tu zok em ni min lati ta deuh dewa mi tu emotal local se ka ti zia kha kei tlei rol kum som pali po la tling lo bialpa po la nei ngai lo tor atan chuan anama ma ani lalpa min tran pui ro ti a ka tong trai na chu engma lo mai ani si adu tokin min khoya ke chuan min ti dan anga om mai lo chu du than tur ka nei lo ti kha ka in ria a ka do top mai ani a than rim chia le atak saban chup te chuan ka luak ati chuak ngoya adu tok anga nu chuan midang bula isoi vai chuan i thi ani mai ti a min vau chungin min chu asan ta a karil runa lutuk chu chet po ka che chang pe lo ka paron chuan in ti fel fai fatro min ron ti le a ngoi rengin ka thawa ka ser atang chuan thisen alo chuaka ana em boka khuma thisen kai te chu ka ti faya ka taksa zong nat aya le tam takin karil ru chu ana ani ngatinge hetiang thil tong tur hian ka lo pian le ti in ka thil ton chu oi harsa ka ti in ka ring theilo zok hian ani kamu mang ni se har chuak dai ila ti in ka ngai to a ma se atak nge ani si mitui tla zoi chung chuan kan su nu chu ka thian faya ka taksa a ka paron than rim chetak te chuan ka luak ati chuak ngoya in sil fai turin bathroom a chuan ka luta ka in sum theilo trap ring ngam si lovin ka trap zoya ka taksa ka paron min khoi na te chu tuya sil fai thei ni se ka ti ngoi ani tuna chuan thup rual lovin ka taksa a aron lang ta si a rai lo ila chuan ka dam chungin ka thup len anga ka paron tan mual pho na le kanu le ka chung te tan zana a thleng om si lova ma se pathian chuan
ka paron sual tak chu adam chunga mi te musit turin keima mangin aswal te apon chu asaka ka ngaya ma se atwar tu ero kanitel ta tho ani ma se hunkal zel chuan karil runat na te po atizia om to a ka chung te le min laina tu te tong trai na pathianin angai thla a ka chunga chhum dum cha tak te po akiang ve mek ani kan du thu samin mihring te chu nung theilo ma ila hetiang van toina ka chunga athleng bik hi hriat thiam lo chang ero ka nei fo mai enga tinge kei kher ka ni bik le ti in pathian meu po ka chua chala ma se channa ero min hriat tir si lo nun bei dongin in ti hlum mai ka du fowa ma se ka pum chunga naute lo thang lian mek chuan ka tum chu min ti hlotlin tir theilo ani pathian zara tlong takin naute mi pa duom tak ka hringa ka paron tenen po kan cheng ho le to a ma se ama angin kan in chung bo ruak chu anuam thei to lo engkima min dai dang tu eng emotak tongka soifia mai thei si lo chu a om thlata chu wangin kanu te du danin ka fapa chu kanu in enkolin kei chu ka zirna chhun zom le turin kanu tei te bulap chuan ka om le ta ani atir chuan ka fapa han kal san chu ka hre hle na in thil thaber ani ti ka hria a kanu te tui voi khat po nelovin ka kal san ta jok ani ka fapa lo len hnu pon kei chu a u ti in min ko maya kanu le pa te fa ani lo ti po a hrelo ani ma se kei zong kanunin ngai o thei to lo ma ni in khongai na in ka khata kanun aniama chung zong zong ai chuan mi pa ka chak na chu anasa a seksa ka tui hala arem chang apiang ka mut pui thei mai zel chu sim ka tu ema ma se ka thei si lo chu ani kanu te te khua a chuan ka school lu na ngaya bok ka lut le a pol riat ka pass man lo na in first term le second term exam ka result awangin pol ko a min admita kalom khop mai pa ngai takin kanung chawa po som po thatakin ka pasa kanu te te khua a chuan high school thleng chi a oma wangin class 11 le class 12 chu district khopui pakhata kanaw nen in lo in kan zir zom le a po som ka kallai khan sex ka mangna sa to le a kanu te te then omami pathloi nen kanin ngai zonga mi fel takle zaidam em ani a achung te po an fel khop mai re thei tak ni ma se an inalu chuak hi an tam thei hle a zantin sex kan manga drugs addict ani a ma se kan in kop lai chuan asim to a zu a in zeu ti lawa chuan soisel na tur ka hrelo an ina te hial ka riaka chuti chung chuan achung te chu ka chunga an tha em renga katun manun engkim hrevek tu te an ni chungin katana hreom na tur le rilrunat na tur zongin an om ngai lo min be tha ema ka hriat lo ero chuan an fapa chu an zil fowa ma se katan chuan an tha tak zet ani ma se dot soya ria chu reng chu a thei lova kan in nai thowa in mu na hun chu kan nga khop mai ma se kanu tei te chuan an the chuaka pol som exam zo vele min hotira kanu hena an bula om reng chu a that lo zia le ka ngai zong nei chung chang te chu soin an lo hril veka chu wangin kanaw nen in kan lu ta ani kan om na chu kanu tei te khobul loka ani a khang lai khan kanu tei te khua le kan om na chuan bus a service ve a kho in nai te ani boka pathian ni a te kan leng phei ve fo thin tho tan zinga te kan hole mai thin ani lekha po thatakin kazira ma se sex bokin min ti boi le a kanaw nen po kan in hau pha fowa chutiang alo ni ta ka chuan kanu ten kan khua a min hruai ho a ma se khoi hmuna po om ila kanun chu adang lam chuang lo kan khua a po ka kop om tok te te an lo om ve fur mai mi chi rang ka kopa a to pa chuan naw ka pai le ta ani kanu chu athin rim tak zeta achana ka han inda a kadem ran lo min hau na po adik ka ti in thiam thu soi tu reng ka nei lo ti ka in ria ka thiam lo ani kadem mi lo ma se tongkam na tak taka min hau reng ta ka chuan ka thin arim ve ta hle a ka in sum reng thei bik ta lo dik tak chuan a pasal hur luat lutuk awanga kanun cheta vek le karil runat zia hretu kanu ngei chuan khatianga min thong khum kha
makkati em ani kanu heng zong zonga hian thiam chu ka in ti hau lo ma se abul ber chu I pasal ani ti riala I tongkam uluk ve deute kati chuan ani po chuan dik ati ve aniang min hau vak thin chu are ta deu ani ani na taka chuan ka pasronin ka chunga khatiang khopa a chet nu a anei le thei mai kha mi te dem a hlo a ni e thinlung tak chuan keipon dem chang ka nei tho ma se kanu ani a hun se om le harasa tak paltlang chunga min en kol na te awangin ka za a athil ti chu adik emo diklo emo katana thatura atia ngain adu dan ani lo pon ka soisel ngai lo boina lian tham ero a omlem lova fa po ka nei le to a chuti chung chuan ka pathon chuan min la bei seingam cheunia makkati in ka ten tak zeta eng angpon 6 man chak maila ka pathon laka chuan ka chak na zong zong abo mak thei ka fapa nau pangzokin kum atlin chuan nau ka pai le a chuta zong kanu chuan atuar talo min hot chuak ta a ka fapai na pa chu kalu khung tangota achung ten min du lo dan chu na men lo tak ani zan khat chia karia ka kan in lama min da let an tum ngal ka bial pa vela chu ngoi duk to si a katan omreng na chi ni hek lo le kan in lama la ka ho du bik si lo aizola ka pute te na ka kal tangota reipo ka om lo ka pitei sual zia chu tlang hriat ani a thakhat chia ka om mana ka chuak le ta ngala ka om chung zongin an mel him voi khat ma ka mulo ka chua dona ka pute an cheng zanga min pek chia chu ka poisa nei chun ani a ka pute chuan kanu emo kanu te in lam pan turin min tina in ka pan du ta chuang lova aizola chuan mel hriat han pan mai tur ka hria po ani chuang lo ka lu lul ve ema min ko si lova han ho le ngot chu ka tlom ngai ve lak lo to bok si zol khopuya ka hoi hai ani ber mai kalna mai tur relova ka hoi vol lai chuan rin lo takin class 8 kan zir laia ka thian nu kom ngei em malinen kan in muthuta makkan ti dun ngang mai kan pia restaurant na chuan lutin kan in no puara soitur kan nga dun boka kan soirual le nok thina van doina ka to laia min nem tu le min thamuan tu ber ani a katan chuan ani tuka thian hlu an omlo kan omna vengte in silin kan in hule don nia ti in kan in tha min kal santa a khoilam nge ka panang ti a in ngai to chung chuan restaurant pona chuan kan ding renga hey dik dinge dot min sila phusok chungin o lo chuana lama chuan kan hoi wata male chu lung oilo mel setin kapia dewa chuan alo ding renga irayalo nichin khan irai ti ka hrelo reng chuan kalna tur hrelo I ang min ti ta ka chuan ka zep reng pe talova atlang pui chu an in lam kan pan pa in konga chuan ka hril ta thuaka an u naw chawin in an lo lo a in thlahung lo takin ka om thei don ti ka hriat chuan ka tho huaya ni leng deuh tho in kalna tur ka hriat lo awang le kalna tur hrelo om taka om vel ka za boxi awangin mun ranga ka tei kuala ka chaw ve tak zet ani zanria kan ei khama mun vel kan ti fel lai chuan ka pum chu anariya pumna satlia ngain ka in thiara anu a chuan are vele mai boka khuma chuan mut mai pa in kan in koma reilo te a ke chu kalo mu hil dai ni in ma se ka pumna bok chuan min ti har le a in thiar tora bathroom ma ka thu chi chu ka ser atangin thisen khar lian pui alo bohok hoka kapum le tai bor vel chu ana em boka naw ka chiat ni nge in ka hria a zandanga po om tinom lo tokin ana zeu na in engte vak ani karin lo awangin ka ngai poimo em ran lova maline na po engma ka hril du chuang lova ma se ka thi chu nileng zan khuwa in achuak deuh renga ni arala kar khat aliam po in ka thi chuak chu are thei tamai si lova ka ngai chu a thalo ru khop maya ma se em ani lowang ti a in nemin ka ngai poimo du ta chuang lova ka thian nu hne na ero chuan ka soi ta thowa ani la chu rin ange in a phi chenga damdoi ina kal arot ring boka ma se ke chuan
an ina ka om ve ringot po a hau takti ka hriat awangin kadam vek to ka titlat thunga o ilo tak chung chuan atlom zoka chuan atangta a hetia ka om bolai hian ka chungten min lo zong na sa hle ti anuwa ka hrele a ka fapa kum khat le achan ve vel ka kalsana zan ka muta ka than har apiangin ka fapa chu ka ril ruwa acham renga nu zong zonga nu nep le tlak tlai lo ber ka ni ti ka in hria ma se ka kal sual laklo a kong dik lo ka zo ti in hrengreng ma ila ka pen san thei mai to si lo ani ka thian nu te ina thani vel ka chen nu chuan ka thian nu chuan ho turin min ti a ni tin deuh tho thu thatak takin min zil fawa hetianga fanu fel le tha nei tu nu le pa chu an van nei hi ka tingoi ngoi thin a chan chu ka thian nu na hian i suam mel ka mu thei tlat ani ka thian nun ho man tur atana min pek chu la in ka hota a thom no po min penuala bek lian lo te a in khung leng vek kha ka in khai bor ve ta luk mai kan khua pan lovin kan utei te khua pan ka tum zet na in ka tum ka thla ka kan u nawa kan in lu to na lekha kan zirna chu ka pan le ta zo ka dik tak chuan kan ina ho chu ka du a ma se no chua kan miawa han ho le ngot chu tloma kala ve tlat boxi a mana kan in lu alaya kan then oma om thin ka thian nu te kha an lo om takin ti in ka pan tangota an in chu achul rep hian ka hria a apa nen chawa khosa thin kha an ni a ani po hi ke ain ane big lem lo ama awangin mi pa ka hriat pha nual kha ani a kan in kom na sa in kan theu leu na sa a ani phei chu zu po in thei em ani a rui lo dang ero a khoi ka hrelo ke hi ka van nei na pakhat chu rui lo lampang hian min ti boi lem lova zuk le muam ero ka ti thei vek ka thian nu te in kongka chu ka kik dat data tu nge in chung atanga o lo chuak chu ka thian nu o nge ani ti ka hria a thian nu keima diki ka ti a chu ve le kongkhar chu ari raka ka thian nu chu por chapin alo oma ka nui lut haka khonge ipa kan ti chuan a boral to thu te ama poin pasal anei tho thu le a pasalin a uire san thu te chu min hril ngal bor bora an in la chu an nok em khopa arim che ang reng hle boka zurim la chu anam em boka zu alo zuar reng chu ni in ma se pan tur dang ka hriat miau lo awangin ka cheng ve ta topa ka thian nu chu zu kan zor pui tak taka ma se ama hian a in nem ve em awangin lep tur po atlem pha thina karil ru chuan zu zor chu nuam ti chia lo ma ila tu than tur dang nein ka in thetat lo ani achang chuan ka thian nu chu a chat thla top zela engkim ka kuta a om veka zu zuare te lo chuan kan in chung chu ka ti fai tha a ina in kan phal lo awangin an lo leya an chuak le mai thina ma se mi pani khat thian thadeu bik te chuan min in chil fowa pui kan ngai chang po a hre mi lawa min pui thei tu te an ni a kan du sak fal deuh bik ani a rei nuwa phei chuan zukhar chhon le adang chu ka kuta vek a oma kapualin paisa po ka khol ve keu kewa thanem ka ngai thin boka kan khosak po azia om khop mai ma se heng lai hun zong songa hian ril ru nuamin ka om ngai lo ti thei ani ti chuan a toy zong in zu lo in thin jinga mi puyanen chuan kan in ngai zonga aron riak zeu zewa a hnuwa phei chuan min ron lu khung ta top maya nupa ang maya kan khosak miau awangin naw po ka pai le a ma se thlathum ani in ka chiat le a damdoi ina in entirin doktorin naw pai chi ka ni to lo thu min hrila ti chuan ka in siam ta ngal ani hun akal ve zela ka thian nu le ka bial pa chuan zu chu cho a an ring chawa engtik lai pon an in renga lep po a om thei manglawa a chang chuan cha chum tur po nei lo chang kan nei fo mai thei top chua mai la ka chen puiten zir hek lo kan re thei tul ani ber mai chu ba ka wayameten min en thareng boka voi mi chu min man ve to a ma se ka thian nu chuan atuar mai thina jela te tangin kanin bel chuak vele mai thin en thak reng kan ni awang chuan zu zor reng chu angam om talova chome te khar chhongin kan zuar ve lop lopa ma se lep a chesi a om zia om lo thin khop mai
ngei lovin eng tin emo chuan kan khosave ram rama ka bialpa le ka thian nu zu du lutuk chuan ka thin atirim em thina haupo kanin haupha fowa voi khat phei chu kanin suala ma se anu loka in ngei tak chuan kan cheng ho vele mai boka ma se khosak ero a har satel telani anua chuan ka bialpa po chuan min chu san vele a ka thian nu chuan hetiang ringota khosak reng a har sa si zu zorla angam om to si rawa in le lo hi ka hral anga aizola ka in beng beldon ati a kei chuan engma ka soilem lova ata ani a soi thei ka nei lova a thu ani awangin ka in rol du lova ti chuan tom te in a in chu a hrala aizol lama pem tur chuan kan thom no mamo azol pui chu kengin kan chuak ta a kei po chuan ka zui ve ta zela ka thian nu hian zu hi he viau ma se miril ru thatak ani a ma se atai ma vak lo aizola po eng tin emo in lua tur chu kan mu vele maya veng mong lam mi in huai zim te chu cheng zaruk choin kan han lua ka thian nu nen chuan thlatin cheng zathum ve a in choi sem turin kan in rem siama kan eile in thlengin in ang thlapin in choi sem tur chuan rempo kan ruat ngala ka thian nu chu poisa alanga boka aleng kol vel mai maya kei ero kan in luana in chung berte in tifain ka in hloni tin thung ani zuwang bokin harsatna kan tok le a ka thian nu chu zu tam fe lein kan omna veng tleirol ho ne na chuan a hral le thina chu khotlangin lo hria in an veng atang chuan min hnot chuak ta a kei chu du chuan ka om thei tur thu min hrila ma se kamang an lai le din mun chiat zual laia a thei tok chua min than pui tu ka thian nu chu ka phat san thei bik lo ani ti chuan veng danga kan in sona zan hi vel chu mi komkara kan riak man ani khosak a har sa in na tho mai tur awang si a rilru a boi map mai kan mang ang khop maya ka thian nu chuan zana chuak ve thin mayang kan tan a poina a om to chong hei nem ati a keila chuan bangbo zetin enge i soi om zia ka lo ti ha a ma se ka hrethiam le wata ka du teu lo ka lo ti hlura ka ngai tu aringot po in ka ngam ngang lo ani ma se na dang tho mai tur kan thra si lo choi ve kan du tho si a ris ve popang ti in thuthluk na a thak zet chu ka siam ta ani ti chuan a zan khatna tan kan chuak ve ta a min pui thei tu tur ka thian nu mel riat nen chuan kan in mu a atuk zan atanga kal turin min ti a in chei fai deuh turin min ti boka chu ta tang chuan zan tin kan in zuar ta ani du loin hre om ti chang nei fo ma ila din munin azir miau si lova dam kho chuanan eng emotal kan ti angai ve si a zan tin kan chuaka rin lo pui kan mut puya chung zinga chuan officer ka mut pui tam ber ko rana in man mel viau te po an om ve a achang chuan makkati jok thin ma se thanga chung chia ka in zuar man ni khat chu ka pum le thin nun vel hi anna khop maya zana po chuan ka chuak pe talowa chu ta tang chuan ka dam thei ta reng lo maya ka poisa khol tlem te mang chuan ka in en kol ve a dam le mai in ring kha kana tol ta mai zan ka mutlema so ka e tha thei lova ka chawin ani telin ka cher ta ko ka thian nu la angai asam ve si a kamang ang ru khop mai ti chuan kei engtik atanga tong trai ngai to lo nge ti po in hre to lo kha trap zoi chungin ka tong trai ta ani chu ka lo sual zia le ka nun kholo tak chu ka mit thla a chiang em in ka muar wara ka nun dan ten om le za pui om tak te chu ka ngai to le zong ringot pon ka zak ngoi ani khang ka thil ti dik lo zo zai te kha ka nu le ka paron wanga puin keima ka in thiam sopa atopa atwar tu chu tu dang nilovin keima tho ka ni si ma ni ka in dem chungin ka thian te chu khi ta an lo om dai to alo ni kan that lai le wang lai huna chuan kan chung te emo kan nu le pa te emo po kan mamo lo ani theye ma se resel lo na te chak lo na le mang an na kan han to meu chuan kan chung te lo chu bel tur dang kan nei lova pan tur dang reng kan nei hek lo ni e tangkai na kan nei lai chuan kan chunga mi te chu an thate meu mai
มาเซกันช่วงเตกันนูเลปาเตอรอจวนกันดินมุนอเชียดเป้าเลมินมังไงนะอาจวลจอกอลาวนีนัดนันเนวเนวกะลงเอ็มอลาวนีกะปุ่มปุยอัลสระกะกัลเลจุนกงลำอลาวทะลาวบกะดำโดยอินารีเฟกะอมนูอินดำเสียงวัรลาวมาอิละกะดุทัดอวางินกันชวกตาเฮติชุ่งจงเฮียนกันนูจวนชุมลาวจัดลาวินมินอมปุยกะตานบางลาวินอตรงไตรเริงบกะปะเทียนินดอกตอร์เตกัลตังินมินติดามะกะริลรูจงซงอินกงดิกจูเป็นสันกะตุมโตลาวอันนี้ตูน่าจวนปัสสัลชัตักปะเทียนินมินเปอันนี้เนนะกันอินตนดานริงดโปกำตักสวยตัวอมเงียงปะเทียนฉัดนั่นแหละมินมังไงนะนัสัตเจียโปกะปัสสัลมังอินปะเทียนินมินเชียตีรอันนี้ดำโดยอินอัจงะกันชวกจูกันโหลามะกันนูรัวลินกะโหเอ็งมัดเซนอันบุละกะเจนนูอินกะฟาเตปะนีเนนกันนูเตเตขัวอินกันลัวดอร์เตกันเสียมเวจูเอจนนานกันมังจุตาจวนนุนทารินบุลกะตนาดิกตักจวนกะปะชอนเตเนนะเจนเฮาจูอารมจีอสีลวะกันนูจวนมินไงตัวเลติกะเสียมาเสมินริงตูรินกะตีจงใจนั่นเนนมินทะทับเกยปนเทยตบตักแมวินสวยละกัดลูกหลูเล่เหล่านานกะจงใจตั้มขบไหมปะเทียนจางไงนั่นแหละคงไงนะกะจันติฮีกะพูเหล่าตักเซตอันนี้มาเสมิสวลซิมเตงไงดำชินตูปะเทียนเนนะกะทินลุงซงกะเปอันนี้กะทิลตนราบทักเละกะชิงนุนจะปุยอมเซตฮีไงน้อมตีอินไงทะเลียมริงดเหล่าตูรินกะดุเจมีเตเนนะสวยอตานเพยจวนทิลจะทักเละมอลพงนะอันนี้ติกะเชียมาเสเองสวลปอนี้อิละอินชีระกันซิมจวนปะเทียนจวนกันละมะบานอภัรเรงเองติกไลปนอันนี้จวนมินดูอันนี้ตีฮีกันนุนอัจงเจียงตะกะกะสวยงามอันนี้เชอมกตินับเบรจูกะปัสสัลตานะฟ้ากันไอเทยตัวเราฮีอันนี้เกยเละกะฟ้าป่ามินเอ็นกอลนะวางตัลปนอัตานฟ้าประคัดตัลสินสักกะจากจีนฟ้าฮีอดเวมาเสเกยละจูฟ้าในเทยกันนี่ตัวสีเราอาจางจวนเฟียมทุติตักเดียวเฮียนมิดังละกะฟ้าในละกันเอ็นกอลกะฟ้าจีอินกะเอ็นกอลังกะติชีนะอันนี้ละจวนอิติดูดาพลังบอยเตฮีอันโตกเจียดีอินกะริลรุเชอมฮีอัลาวชินติจวนนุนทาร์ในอินกะตูนมันนุนเทงิลกะดูชินเตจูเชชัวกินมินติบอยฟาวชินมาเสดัมตะกินกันนุงโชเวเบกะดูทุสามเดียกินกัลเทโลมาอิละกันดอร์เสียมาจวนกันปานเนนกันตุยบกะดอร์โปกันติเลียนสอดขบไหมทมโนทั้งอินกันจวร์ชาวปะเทียนจาระกันลอกินกันลวงเวติจวนมิชิงดูเรียงตาจูไอโซละเงลอกเลจวลังตีอินกันเปมชะตาปะเทียนมัลสมนัดจังอินกันลวงขบไหมตัวน่าจวนลิมตะกินกับปัสสัลเลฟาเตเนนกันโคสเวตาเทอังโตกะอารมกะโบสักปะเทียนเฮียนมีเตกัลตังอินมัลสมนัดเชียร์เซนโลมินวูรันนี้มีเตตานะอุยในไงโลตูกะเลลปาเฮาสักเจียฮีกะสวยฟิอาเจ้าลวะอังในเจียเละชัดเจียเตฮีกะชิลฟิอาเทียมโลโจกอันนี้เลลปันมัลสมเจรอเซตบตา